Khan tlang a ni. Tachhip khua hi kan hriat theih dan tur chuan hei tuna kan kalna kan kal mekna kan tlawh Kaphleia te khua hi ni mai a. Kaphleia khua Kaphleia te khua chu an lalpa kha Kamliana a nia. Saitual lal kha Dorawta a nia. Biakliana nen an chanchinah khan khumi phai atanga an lo chho a, a zawn tura A khaw tlangval te rawn tirtu lal pahnih an nia. Kamliana chu Sangkhat 34 khan Mizorama lal zingah, Sailo lal zingah khaw ngah ber a ni. In 300 leh tlem in kha a tlem hlawm tawh viau a ni, khua kha tel tawh a. Mahse lal ropui kha a ni hrim hrim a. Tichuan sawtah Melriat bulah khan Kelsi a awm a, Kelsi lal kha lal Sailova a nia. Unau, Sailo unau ho an ni hlawm a. Kelsih lal chu inhriat theih dan tur chuan Awithangpa Thiamthang Rizai tih a Captain Lalrinthanga pa kha Kelsih lal chuan a tan a ni. Chuan Kelsih chu han tlawh tur vak a awm lo mahse hriat ve hrim hrim kha ngai ni mai a, Lal Sailova te khua. Shillong-a Mizo lal ho Mizo lal ho Shillong-a zin tura an hruai khan Kamliana te, Lalluaia te, Lalsailova te tih vel kha an hruai a. Chutah chuan chanchin ngaihnawm tak kha an nei a, mahse chu chu kan sawi tur a ni lo a. Tuna kan sawi tur pakhat chu Mizo nula hmel tha bera an sawi thin Chhingpui inchang kha ni ta. Thang leh thang indo i puak chhuak tu pakhat Chhingpui an manna kha hemi Tachhip khua hi ni ta a. An manna hmuna kha khi khi bak tawng a ni ta. Bak tawng khi helai piah khua khi khum tawng a ni ta. Helai awk thing chu a hnawk reng rawn hle mai a. Khumtung khua khi in hmu thei turu. Khumtung khaw piah leh khian khi tlar khat leka awm phei diat diat khi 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 Phulmawi ni ta. Phulmawi khaw hmawr he lama tlang chiah khi hmunpui ni ta ni. Phulmawi khaw hmawr he lam chiah a tlang awm khi hmunpui ni ta. Khi khi Vanhnuai lehna fapa naupang ber Buangchheva khua ni ta ni. Buangchheva khaw per hetah Baktawng piah Chhingchhip bulah ruan zawl a awm a, chu chu Buangchhera khaw per a nia, chuta an nula hmel tha chu Tachhip pasal tha Thangzika te khan an han ti hlum a, an hawn ta ta. Ngaihtuah ula an ram mutna hlat zia tur hi. Chu chu a tira an in chuh taka chu hei helai mual khu khu lai mual phei diai diai khu in hmu em? He lampanga mual phei diai diai chu tual phei ram an tia sawmi saw an inchuh vangin a chhan chu tuirial thlang a nia, tuirial thlang a nia, tuirial thlang a nih avang khan he lam tuirial thlang lal te leh tuirial chhak lal te khan an inchuh ta, tual phei ram inchuh vang a ni ta. An lo vat tur te vah phal lovin an inhnat chhuak a ti khan indo khan puang ta. Tichuan tuna hmunpui lal Buangchheva khawper Chhing Ruanzawl nula hmeltha Chhingpui kha an man ta kha an ti el a ni. An lalpa kha Buangchheva khan hla phuah a, a khua chawimawina hla kha phuah a, keini lawi keini vang khua khuai kaina tih vel kham chawi a nia hmunpui chu a hnuai kham khaw thlir kham tih vel te kha a awm a, chu chu kal chak awm khawp hmuhnawm lutuk a nia, kan sawi kai lo a ti tiin hmunpui Khaw sir khaw thlir khamah chuan lei ek tang ang deuh chuan lung to lawt ti zawng hian a awm chho va, lung to lawt ti zawng hian a awm chho va, khata hetia bawk chunga va dah khan chho zawng kham lama chho zawng a awm na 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 kha kan tawlh liam ang tih kan la hlau tho tho. A kham kha rei ek tang te kha chu hetiang la puar khat a, khaw thlir kham chu ni ve tawh lo, hetia lung to lawt atang khan hetiang chhuk a ni, khu a ni mai. Chu vel chu kham khuai a lawi thin avangin chhuang tak khan hlan phuah a. Mahse, helaia Tualphei ram inchua Buangchheva khua ten Tachhip lo vat ho an zuk hnawh chiau khan an inti thei hle a. Chhingpui an mana an that ta mai si a, helam mite hian hlan phuah ve ta a. Chak ralin ka hrang min ti, inlawm lai chhing her mawi, pual chang bul ang in thla vi do ralah tih khan an ti el ta. Chu chu na hi an ti em em mai a. An indo ta. Tachhip an zuk run dawn khan hmunpui atangin tuirial an rawn kan a, tualphei ram an rawn kai phei a, hetah helai mual a mual hmunah kha ka hre kim ve thleng lo va, tah chuan Tachhip hi an rawn run a, ral an that a, an tlan chhe leh ta. Tachhip pasal tha te an um a, an tlan chhiat lehna kha i Chhingpui tih kap leh ziah khan inchhiar tawh chuan Dar nghak i thih kawn a tih kha. Hemi Sibuta lung pan thlakna kawng in motor kawngpui a zuk pawh lehna chiah khu dar nghak i thih kawn chu ni ta. Chutah chuan a innghak khawm a. An ram mutna khan ngaihtuah ula a hlat zia hi. Tunah han ram mu ve dawn ta ula. Zawlpal thlan tlang kan pan chho a, kem hnih vel. Ui ha. In hrang ve mang lo mai thei ni. Chutiang vel chu hmanlai mite lo hmu phak tak a ni ta. Thak leh thang indo hming thang chuan a hmun ram kha ti hian kan hmu thei ta a, a ropui hle a, a lawm a lawm pawh lawm awm viau a ni. Tichuan. Va rawn ngam e. Zawlpala thlan tlang tang khan a kawh theih ta ngang lo va, a thlang lamah khan tui ri vang a awm a ni. Tui ri vang a awm a, chu chu a awmzia chu. Zawlpala a thih khan a zual ko turin Vahui an tir a, Tualvung kha a va hrilh vang vang a, mahse a hre thei lo va, a hriat theih loh chuan chu tui ri vang lui luang ri kha chuan tun hnuah tui ri vang an ti tih te kha a han kawh thei tur kha a nia, a kawh hlek thei ta lo va. Chuan tun hi Kaphleia thlan hmun a nih bakah hei hi a pan Kap hle hriat reng nana phun bung a ni a, a ropui hle mai a, rei tawh thawk khat viau ang a, a thih kha engkum nge kha khan a thing phun en miah lo khan. Biaklian ang tiang nge thih? Kap lei a thih chuan Biakliana la inkhel thei ni. Biakliana la inkhel thei a, kap lei a i thianpa kap lei kha a thi asin an ti a. A inkhel lai a tawp a, a khaw hmak a ni, a va pawi em a ti vawng vawng mai a. Kap lei a hi a upa zawk hle, sangkhat zakua sawm a piang a nia, Biakliana sangkhat zakua sawm pariat ah. Tichuan he hmun hi Thu leh hla mite tan chuan hmun hlu a ni a, chhan chu Kaple hi kan ziak thu hmasa, essay, bul tantu a kan ngaih kha a ni a, a hlu hle a. Tin chu bakah Mizo history hming thang chak leh thlang indo thlenna hmun pakhat ah tunah hian kan awm mek tihna a lo ni ta a. Chu chu a history zawng chuan keini chuan kan hre lutuk lo mai thei a, amaherawhchu thu leh hla tam tak tipiangtu chak leh thlang indo te pawh kha kan hriat phah kha a tha ve hrim hrim ta a. Tichuan, thil dang Sibuta lungah chuan kan sawi theuh ang a, sawi a ngaih chuan kan sawi ang a, a ngai lo mai thei bawk a. Sibuta lung khu tun tun hnai deuh khan khutah Sakhan tlang lung lamah khuan an ti nasa hle tih kha in hre ve maw? Vawiin a inkawp mawi ber. Darlalpuiah khan hemi Sakhan nula. Jenny ka hmuh dawn nakinah. Rawn ngaizawngtu kha. Jenny na thik dawn bawk sia. Darlalpui lem tan ah kha. Lalngura an sa. Lalngura chu Lalngura. Lalngura maw? Hemi Hmuifang tlang hmui fapa hi ni mauh mai a. Chuti ni chuan khur lamah khan thil kha thleng dawn ta se enge ni ta ang? A chhan chu khulai kawn ah lungphun khu chu lung nge ni ta ang? Helai thil thleng ni ta lo se ti kha lo ni ta a ni. A chhan chu thawnchhua kan hriat danin Darlalpui Sibutan sial anga a chhun khan a lu a lawk hman lo an ti a ni. Seluphanah a lu a tar a, thla thum a tlinin Salu, Selu an tar hi inchhunga tar turin Selu phana an tar hi thla thum a tlinin an lawk thin a ni. Mama biang hi thau lut. Darlalpui lu a lawk hman lova Puar Sibuta lian thi ve tha. leh ta. Chuti ni chuan Darlalpui a chhun leh a thih inkarah khan lung kha a phun ta tlat a, a rei hman lo hrim hrim ta. Darlalpui kha heng lai vel a mi a ni bawk si a, chutiang khatiang kan tih kha a thleng a, a lungphun te kan hmuh bawk si chuan helai tlang dung a thleng hi chu nih hmel khawp mai. A phunna ah khuan patling pathum nunna a luang ral a, lung a nuar an tia, thalai pa kha tang tha duh lo, talh ro an tia a talh a. An talh a, a thisen kha a taksa an zai ket a, thisen kha an hun chhuak a, lung kha an bual a, bual sen nguai a tichuan an han tang leh a, thui lo te an zawn leh a, an zo leh ta ngang lo a, lung a nuar leh ta an tia pa pakhat an talh leh a, chuan a thi khan an han bual leh a, a rapthlak dan tur zia chu ngaihtuah ula, a ruang zaisawm kha an kalsan a tikhan thlan lung kha, lungphun kha. An han zawn sen ta nguai mai nia. Tichuan an han zawn leh a, an zawn thei ta ngang lo va, an hemi khua thlenpui tuma zawn kha an nia mahse an thlen zo ta ngang lo va, an thlen tawpnaah khan pa pathum nunna zawk a ni. Pa pakhat an tal leh a, a lung an bual leh a thi chenin, mahse chu pawh chuti chung pawh chuan an zawn sawm zo ta lo va. Chuan paih ten la phun nan zui. An phun a, a phunna tur an lai khuar a, a vung hai turin pakhat an tir lut a, an phun hnan a ni. Chuvangin Chibuta lung chu Kenny Kenny sawi dan tur chuan sap tawng chuan sawi lah infamous monument kan ti ang chu. A hming chhan dan khu a rapthlak em em a ni. Papali nunna a nia. Chibutan lung a phun chuk chuk na chhan chu a dam thei dawn lovin a dam rei dawn lovin a inhria. Thanga kama a mumanga tha lo deuh mai a hmu a, chuan a thang kam a va en a. Rul lian pui a lo awk a, hlau em em mai a, a tlan hawng a, a upa te hnenah va en ve teh u a ti a, an va en a, a thang dangah khan sa chu a awk a. Mahse pakhatah kha chuan thang hnai berah kha chuan eng emawni a awk a, a tal pep vak a, a chhuak leh a, enge ni kan hre lo an ti a. Khat atang khan dam rei dawn hian a inhre lo va, tin chu bakah Darlalpui selu phan hnuai la a awm lai takin Darlalpui lu lung khan a chhip a tlak a, na hi ti em em mai a, dam rei dawn lo a inhriat tak avang khan a lungphun kha a duh ta chuk chuk a, lung an zawng a, khumi lung sei tha pui mai chu an hmu a, tichuan an phun ta, Chibuta lung khu nakinah kan en anga mihring lem a awm a, khu mihring lem khu hmanah pawh ka sawi tawh a, life size niin ka hria, Chibuta life size nakinah in teh chhin dawn nia, a amah pawh kha a pat te lo viau ni ngei tur a ni, tichuan chumi Chibuta lung chu kan tlawh thla leng a. Sawi tur leh zawh duh nei te kan awm chuan tunah pawh hian engkim khan sawi theih vek mai a, a la remchang a. Khawlai khawlaia an inchuh tin chak la tlangin an inchuh lai a ni. Tual phei khu a tlang dung khawn en ula maw? Chuan in hmu bet mai the hei ka mit a hei va.